thon thu ngei nom deuh kan ngai thale ang tutruma kan thon thu ngei thlak tur chu unau mipa pahnih te ti ani man lai hian unau mipa pahnih hi an oma an pa chu an ro tlem zawng an hu chhia a u zawk chu alo hausa ta hle maya ma se chu ti rual chuan anun rongin a sual em mai thunga chu ti lai ve thung chuan a nau zawk chu a danglam hlo maya ani ang reng renga ngil nei le fel hi khoi ama an om lo hia lang chu ma se ani chu re thei em maya fa po tam tak anei boka a chang phei chuan chang ei turte an nei manglo chang a om hial thina a to pa zong ni khat chu an ina tang chuan ei tur reng an nei talowa ti chuan a u hna chuan changdil turin avakal ta ni chutia avakal ringot chu a hun khoralna avani te reng em a u chuan kuddo miwak vai tia lo kovin ama chuan kong alo khar khum mak maya chu pakhong thlak tak chuan a u in chutiang taka alo don sona wang chuan kong puilam pan tur nge ti po a hreto lova aril atram em maya a thom hno hak apan boxi voti chuan a khur hlak maya a ke po chuan a kalpui thei trok chau ani mai sia a fa ti tana engma hon lova han ho la chu angam boxi lo ti chuan tlang lam pan chuan a kal tangot maya ma se chu ta po chuan a mu chhun chu ramper leya lo ta te chu an ni maya chung te chuan in ei por ve ram na a ha te a ti trima ma se engtin nge a in ti lum ta kang ni kho chak thila chu a vot vur maya a tho heu reng mai boxi a ti hik mup mai chu ani sia khoya nge ka kalang kan in lama khan engthil nge thleng ta ang chei tur a om si lova thing tu tur la a om boxi lo ka una pa la chuan a kong khar tangin min no chhuwa boxi a tia a phun mol lai chuan a om na tlang chhip chu crystal a siamani ti a mi tenan soi kha a hre chuak ta thut maya chu mai ni lovin mai mit theilo po a in chem reng ti te chu a hre chuaka ti chuan tlang sang lam pan chuan alon zela a topa chuan alon chuak ta hlol maya chu ta thil han mu chu mak ati kher mai pui hwal hian ruang am som pahnih hi an lo thu biala a han ding deuh data chuta enge chan tur chuang ka nei le engwang nge ka hlo tang pathian ka hne na omelom in ti hoi sen ro ti in a in fui mola ti chuan mai pui omna lam chu mong changin ava panta za taka kunin chi bai ava buk phota an hne na chuan mi tha tak te u kamang an na hian min khonge ra mang cheu ka re theilu tuka tu ma min ngei to box si lova ina chuan mei chem tur tak nial po ka nei lova in meilum hi in ti lum nan ka lo ai ve thengem ti in avadil ta an zawai chuan ngel nei mel tak hian an ron ena an jinga pakhat chuan ka fapa local ro kan jinga hian meilum hi lo ai in lo in tilum ve ro le aron ti ta chupa chu meibula a han thut ve ta ka chuan a taksa te po chu alo lum tran ta ma se ngoi renga an om lai chuan engma po a soi ngam lova mak ati deuh mai chu chung mi te chuan an thutna an thlak kwal zel mai chu nia an thutna chu tianga a thlaka an tol kwal zel nu chuan a hma an thutna ngai thewa an thule ta far maya chuta mai pui hnai atanga hnai taka a om lai chuan mai ala tang chuan putar lukol tak mai khabe hmul sei tak mai le truak war vek to mai dei hi a loading chuak ta chu pa hne chuan helai hian i hun khorel swang che i ina chuan va hole la na thokla nun tha tak neng che idu ang tok mailing hi ila theyang atia a soi zo vele chuan a bole tamaya chuta mi som pani lo thu te chuan iplian deuh mai hi an ron la a chunga chuan mailing an thun khata chu pakhong ei thlak tak chu an dar puak tira man mo taka in lama ho turin an ti tani chupa chuan in ngai tlom tak mai hian lom thu a hrila in lampan chuan a kalta a chutia a kalpa te chuan a mailing putlai chu engwanga samya lo mai nge ni ti te chu angai to a chu mai ni lovin engwanga a thil putlai chu
lekha ang me zange moni le ti te in angai to boka mei chem turan han nei theita chu alom hle maya ma se ina thlena ai chunga thil om a mu a mak ati zia mei chu isu thiam meng chu ai chunga chuan mailing an thun ang zat seta tam rangka chaklang alo omani chu tianga tam poisa a han nei mei tur chuan atilom tak seta amamo ber laya lo tran pui tu te chunga khan alom nge mai tuna chuan a chung ko chom thei din hmuna alo ding ve ta boka a hlim em ani chung rangka chak te chu engza ta tam nge an ni ti te du hle ma sela chu tingo tina te thei ani boxi lo wang chuan anu pui chu a u hne na an buk na wa ho turin atir ta a chu ti lai chuan a u chu alo fel viau lai hi lo nia a thil va dil chu alo pek pa chuan khati ang kut do khan eng thil fakau nge buk a han tum ve a ti in lo fiam vela anu pui chuan kan thenom ten kan hui tlema zong an pu ka an rul let le na chu kan pek ne na nen ai buk za tem ti kan thre du lom ti in alo chang maya chu an una pa house tak mai chuan mak ati ru reu maya arin hlel ruk deuh wang chuan buk na mong lama chuan greece ata ru zawa a thil ta ruk chu a hlo tling hle mai a chan po chu buk da chu an ron pe kir le chuan rang ka chak them lo bet wa chu a mutani mak ati hle maya anaw ra thei tak chuan ruk ru rual pol azomani ngei te aring hiala ti chuan man mo takin anaw te na chuan atlan phei ta ngala a hne na chuan arang ka chak te chu khoya ane nge ani ti te a thril lo ani chuan rorel tu ma a hek tur thu soin awa vo ta vela chu pakhong ai thlak tak mai chu amang ang ta hle maya a u ti lung ni lo chu adu boxi lova ti chuan crystal tlang chan chin chu a hril ta vek mai ni he a u hian poisa chu anga hle na a anaw van nei na don chu a it sik tlat mai sia chu mai ni lovin anaw chuan hausak na te chu amamo ve te hne na asema mi te point an ngai sangin an za hle ni ti te a hriat phei chuan a lung oi lo le zwala a topa chuan ama ngei chu crystal tlanga chuan kalbe atum ta ni kanaw ang bukin van nei na chu ka batong ve mel mai theisin atiril ruwa tlang a han lon chhuat chuan ama ang bukin mi som pahnih te hian mei pui chu thut bialin an lo aya chu ta chuan chu pa chuan mi fel tak te u min lo hre thiam sham ula avot na sa mai sia kein ailum min phal sak ta chu kar thein chena in la ka nei boxi lo avatia ma se an jinga pakhat chuan ka fapa i pian hun dar kar kha afu ema i hausa lom ma se mi ui kom takinia mi swal kherek takini hi kan hne na thleng puin to ti soi shelowa i thil ti angzela hremna mu i phuni alo tia makti takle hlau boxi chuan chu pa chu ading ngoi ranga engma soingam to boxi lo chuti line bei pui thut bial tu te chuan an thut mun chu sonin an lo tol kwal le tran to a to pa chuan a hnung ber po ama a thut na chuan a thu vele ta boka chuta me alkar tang chuan putar lukol khabe hmul sei takle trok war vek to nei chu alo chuaka pahausa tak hne ra chuan chang fel fol hian miliulul tak hne ra chuan an chia lo omro se iunaw pa kha chu mi fel tak mai ania chuwang chuan mal ka somani nang ve thung chu i suak sual boka chuwang chuan ka phubalak tur lakatang hian itlan se theilowang atia chu vele mi som pahnih te chu an ron tho chuak ta ngala a hma saber chuan chu pa chu man loka a chum pupa adotami hne na chuan a pe pheya a pahnih na po chuan alo hnek pupa a pathum na chu pe chhonga chu tiang chuan an hun alo thlen a piang chuan alo ti ve zela a to bera chuan putar hne na chuan an hlan ta ani chuan me puya chuan a bo pil pui ta ni ni te alo ral zela kar enge moza ta lo ral le a thatam a ral le a ma se chu mi hausa tak mai chu alo le ngai ta reng lo maya enge chunga thleng ti la chu tu manan thre box si lo karin dan chuan anaw chuan engki ma hriat vek karinga ma se fing takin angoi reng ani nge yang chu kha zong kha kan thon thungai thlak the ni top ta